Min hmangaih vang a ni. Ziaktu, Sangte Ronald. Petera thawn hnih bung thum chang kua. Mi thenkhatin muanga an ruat angin Lalpa chu a thutiam kawngah chuan a muang lo ve. Tuma boral duh lova mi zawng zawng lo sim duhin nangmahni lamah a dawh thei a ni zawk e. Pathian hian a mi thianghlim a kianga awm tawh leh he leia la awm mek te hi duh tawk maiin suala la awm mek te leh a lo kal mai lo chu dawt sawia puhtute nghak kual lo hian Meidil ah paih fai vek tawh mai se chuan a dik lo kan ti leh lawih awm si a. Mahse, tawk chin hi a la awm tho tho dawn. Eng chen nge kan la khawmuan dawn? Nunna nei tur hian Lalpa hi kan pan dawn em? Tun hi hun lawmawm chhandamna ni chu a ni. Nakin tia nghah ngam chi a ni lo. Kan hma hun tumah in kan hre si lo. Pathian min hmangaihna hi a ropui a ni. Mi zawng zawng chhandama kan awm a, thutak kan hriatna turin a dawh theihna a la ti lang reng a nih hi. Chatuan nunna kan neih theihna hi a fapa min rawn pek rinna ah chauh a ni si a, keini lah chuan kan ngaisang si lo. Lal leh chhandamtu a nih hi chu kan hria in sawi pawh kan sawi zung zung mai. Mahse thinlunga pawmna tak tak kan nei thin lo. A thu awihna a luh tum hi chu tlem te chauh an ni a nih hi. Sawmte chu tam tak an ni a, thlante erawh tlem te tih a thlante zinga tel tum thu awihna lamah chuan engmah ni chuang si lo hi a tam zawk kan ni si a. Duh duh sual ti chunga vanram kal tho lo in beisei hi a ni dawn hauh si lo. A thu atanga khawvel awm dan en ringawt pawh hian Lal Isua hi a lo kal har tawh dawn lo tih a lang reng tawh chung hian a fel chu kan la ngaihtuah duh hauh si lo. Luhlul taka lo awm ai chuan thu awih mai hi a va tha zawk em? He khawvel thlakhlelhna hi sual bumna a nih hrethiam lo khawp a, bum at hian mi tam tak chu awmin kan la thawveng thei viau chu a ni si a. Muang hman tumah kan awm lo, kan hma hun hria kan awm miah loh hi. Pathian min hmangaihna leh a dawh theihna hi ngaihtuah chiang teh ang u. Kan hriat zawh rual ni lo mah se, misualte kan nih laia a fapa mal neih chhun nun kan neih nana a rawn hlan phal hi a makin a ropui a ni. Kan sual zawng zawng chu a fapa thisen chuan rawn tleng fai vek tawhin kan sualte min hriatsak tawh lo a ni si a. Krista ah chuan a fa ah te min vuahin van khua leh tuiah min siam ta a ni. Krista Isua a kan chan hi a ropui teh reng nen hian kum hlun lo tur khawvel lam thil hi kan thlang zawk tlat thin si a. Pathian hmaah hian inlan vek hun a awm dawn, chumi hunah chuan enge kan sawi ve ang? Min sawipuitu Lal Isua nei lova he leia hun hmang kan nih chuan thiam kan chang dawn miah si lova. Kan hun tha neih lai hian Lalpa i pan thuai ang u. Chuti lo chuan kan inchhirna hian chatuan a daih tawh ang. Timothea thawnkhat bung hnih chang li atanga chang ruk. Ani chuan mi zawng zawng chhandama awmah leh thutak hriaah a duh a ni. Pathian pakhat chauh a awm a, Pathian leh mihring inkara palai pakhat chauh a awm bawk a. Amah chu mihring a ni. Krista Isua, mi zawng zawng tlan nana inpea chu, chu chu a hun tak zela hriattirin a awm tur a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.